ruma chun group battle an nei na tur ruam hana an lo soi khom lai chuan mi pa le mei che pakhat an lo luta ani hi met battle team an captain ani an ti lai chu ti boin zu ching chu khoi avatuma mobile chuan akut chu lo man sakin an in nek hala ti chuan manager ao po lo thlegin an in ti boy tur chu alo thel hala ring chunga ni lo an in ti boy chuan an game tur chu an cancel thei awagin an ni pan hi po chun an du tok ve ngal maya manager chuan group battle an ma chon tur an captain ani thu te chu ashila kuangzi level somthum pariat soul type rhino power attacking system ani met battle team hian a zone in vaisari lo chaktoin an tumpui te an thi lo pon hliam na tak an tur ngei thin manager chuan an nun na tan a hlom don an hriat chuan ring pona chukin tlo mai po paisa lo turin atia ti chuan an ni ho chu group battle nei turin ring chung chu an lut ta a tangsana chuan an position tur te chu asem kol zungzunga a khovel ma sa a ral bei thang an nia wangin hetiang thil chu a thiam zong tak alo ni a ti chuan 7 day ville met battle in bei tur chu mi puite chuan en chak to takin an lo outdoor dura chutia tan han an lak zo chuan an ni pol ni te chuan in bei chu an tran hala chuan dai mobile le an captain kuangzi chu an in bitum hala mobile chuan tha an helo hreta wangin rongrong chuan a power chu lo upsak hala chuti lai chuan rongrong le oscar lo bei tum tu te chu tangsana le ma hong chuan an lo vengtlat boka tangsana chuan asol ring pathumna spider web hangin kuangzi chu aman beta an tang rolin an tran chu a thatan hle a zu ching chuan an existing branch lucky chu da thatwat tumin a bei ngala ma se lucky dis chuan asol ring pathumna fanatic chu alo mangman rama chu chuan na satakin an power chu alo up sakta a chu tianga an power ti an up ta ka chuan mobile a ho te tran chu a thata lo hle a tiang din huna anom chung chu an hne don lo ni ti hrin oscar sausage ein chunglama chun an chho tiala he tiang din huna hian an power chu na sata kain apin an taksa chuan na taknial po a hreto lova sakol thinrim an ang taber mayani ti chun spider woman megzi chuan rongrong chumanin bangden nan amhang hala masi oscar chuan rongrong chu lo man manin ama ai chu atur ta ni an omdan en chuan an tan chukngam ani silo awangin chunglama chuan tran an kho ve tatlata masi oscar association minute khat ai rei a dei lo awangin hun rei an nei talo chutakara pakhat bak asiam chok thei to lo zui bok ti chuan tangsana chuan ruam hanna asiam ta a thian te hu chu chuka ring po na chuak turin atia oscar association pakhat chu line a enga ti chuan minute khat dang anei belle don ani chumi chung chuan lucky disability fanatic kha lo zo manin kong dang an nei tolo awangin ama chau chuan met battle team chu ma chon atum ta a ti chuan fanatic ability chu a zo nuin tangsana po chu chukthlain an ma chun ading ta a fanatic ability wangkhat na satakin an power te chu atlan hiama chu tangsana chuan alo hrerenga kuangzi le a ho te chuan chak nge ya inringin tangsana lam chu an pan ngala
chuan tangsana chuan Fnatic effect awang khan an power atlaniam ti a hrerenga Mad Battle team chu atopa ama chawa tukzalin chakjok an ni ta ni ti chuan zeu mobile le a thian dang te ho chu lo lutin an chakna chu an loma an teacher te ho pon nuam an tinge mai azana chun thu khomin an ti tia master uzia po chuan a faklom kher mai group battle vai khat an neina ania an be sei aya an che that thu soin an lo fakmol mol hloma ma se hei chu an zin kong in tran na tur chau ani thu hrilin an om pho te chu ti khau sau sau turin an hril hloma ti chuan Suto City Seoul Arena chuan silver best lo chu tubin ring chung chu an lut ta zuk zuk renga duai emo group pon an ni ho chu tlang chho zelin Suto City Seoul Arena chuan alang sarpol an lo ni tran ta a ti chuan master uzia chu reception counter a chun akala long hak tu chuan a hmu rual chuan an manager chu a kau ngala manager ao chu lo thlengwatin chibei abuka ti chuan kalpain an ti tia helai hmuna hian master uzia hian za akai ve to hle a chan po mobile le a hote an che that em wangani manager chuan silver soul bet su pein central soul arena tel turin a soi mu ngala Mad Battle team khalo langin anni ho helai hmuna team thaber anga ngai an ni a Central Soul Arena tirin awesome takan thein chawin an lo ho a manager chuan Strike Academy chu an record a that em awangin an ti thei mai aringa master chuan an bei tur te chanchin in ziana bu chu kewin a hmu rol chuan arem ti ngala ti chuan master chuan anom kim lain lekha bu chu an en turin a pe a Central Soul Arena chuan an tel tur thu hrilin an bei pui tur te chanchin chu lo zir chiang turin atia tangsana le a thian te chuan Central Soul Arena a an bei tur te chu an han en kuala Emperor Battle Team an captain Yu Tian Heng Martial Soul Blue Lightning T-Rex War Soul Master level somthum pakwa Vice Captain Du Gu Yang Jade Phosphor Serpent level somthum pariat Controlling Branch Oslar Hunted Leopard level somthum paru Keen Attack Branch Ling Ling 9 Heart Flowering Apple level somthum panga existing branch Simo Brother Black Martial Turtle level somthum pasari defense branch Yu Feng Martial Soul Wind Bard 36 level gain attack branch tangsanaten an thiar zo chu an jam ruwe hle a achan po chaktur chingsa anga ruat an ni tangsana master po chuan chakna chance 30% velbak an nei lo thu a hrila tangsana chu thowin a thian te ho chu a fui phura game chu planin an chak ngei tur thu a hril hloma ti chuan an ni ho po chuan phurna te ron nei lein chak ngei turin an in tiam ta ni an bei tur Emperor Battle Team lam khalo lang ve lein an mani to ka chuan an confi vek hloma chu ti lai chun an teacher chin ming lo lutin mobile le a thian te chanchin in ziana bu chu alo pe a an han en chen chuan hu phur lo hle in an teacher chin ming chuan ngai nep ngot lo turin alo hrila guyen chu atura hlo om em awangin an bei pui tur Strike Academy zirlai tu ma tina lo turin a hril ngala ti chuan ngoi regin an ni ho chu a chu san le ta ni ti chuan atu kalo ni chuan anin bei hun tur chu alo thlenga stadium chung chu mi pui out thom chun a khat veka Emperor Battle Team Captain U Tian Heng le a ho te chu an lo langa Strike Academy Monster Academy mobile le a ho te po an lo lang ve hal bok Strike Academy lam hi Central Soul Arena a tun hi an vai khat khelna a didona a mun ma chu aro puyan tin an phur to tak zetani ti chuan an ni team ni te chu anin ma chon taran mai anin bei ma chuan an Martial Soul chu an tilang hloma
chuan in beina chu tranin Emperor Battle Team le Strike Academy te chu an in being hal tomo pa tangsana te chuan an captain chu pakhatin an he don lo ti an hriat awangin local pheiti ra beiron dan chu an zonga ti chuan tangsana ti plan chu du thu samin akal tluang chiang kher mai an captain yu tian heng chuan tangsana chu bei awatuma chu lo bumin an thanga chun a ok ta a tangsana te ho chuan an hol bet tarup maya mani chau chuan an he don lo ti an chian awangin an captain a chak ber chu beiron ada thatwat chu an tum hala Vice Captain Du Guyan chuan an captain in hliam a hmu chuan thinribin an teacherin hman a phal lo atur hlawm em chu a phu chuaka tangsana chuan a thian te ho chu tur an hip phak lo na hmun tura nunglama chuan a rang the ang berin a pot phei hala tangsana chuan alcohol phorin a the phaya ma hong jun chuan alo phu zuya ti chuan Guyan tur chak tak mai chu a kangral ta vekani ti chuan an existing brands nei Ling 9 heart flowering apple chu lo cha chuk vein an captain le a thian theo in hliam zong chu choble chilin alo ti dam hal veka group bet tilai hian chuan existing branch ho an poimo a an chaklo na chu an kuta hian tam tak ai an ve ni ti chuan Black Turtle Sea Brother chuan an sil chu thlo phein tangsana chuan alo buma chu chuan a blue silver plant chu ti chevekin zeu chu an hol tarupa ti chuan zeu chu kan chet tum ngel ma se an zui ta tawangin a topa chuan an chil hnan ta nok maya tangsana chuan zeu a chana alak phei be chuan ni ko helawin alo zoi nuang to a mobile le zu ching te chu Martial Soul Fusion ti tubin rang takin anin pan hala an thil ti tum an hriat rol chuan a thei anga dan chuan lo tum ve boka masi a topa chuan in man fuin Martial Soul Fusion chu an ting hala Martial Soul Fusion hi duduin atin anei ngot theilawa kopui big te omin chutiang in kople in mil big te po chu thilwang takani chung zinga chuan zu ching le mobile te hian telvia anin kopa piangin an power chu a double 3 ani
ti chuan zu ching le mobile ti chu voi le khata an power an man vaka wang chuan an chau cheto hle a tangsana chuan zieu ni ko hrelo om chu chuata chun amuta an chan a chet to ema wangin emperor battle team lampang chu chak omin an lo om to a ma se tangsana chuan zieu an tinat awang chuan phubala lo chuan top tir atum haulo in beina hmuna avoi khatnan a 8 spider chu a chuata a ti chuan tangsana chuan vice captain guian chu a 8 spider mang chuan a choi kanga ati nat ma chuan an captain chuan tinalo tur hrilin an tlom thu chu a soya ti chuan tangsana chuan 8 spider manga ati nat ho chu an lung a thlen main a tur chu a hip chuak le veka existing branch lingling chu manin zieu chu ti dam turin atia ti chuan lingling chuan alama chuan pangpar chu wada phein zieu po chu alo har chuak velia ti chuan emperor battle team ho chuan in beina mol chu an chu san hala